Nia hei tunah te kan thil tihna hrang hrangah te Pathian in min leng a, Lampuia min kaihhruai a rawn awm em em a, helai hmunah helaiah keini team ho tlai chawhni kil ho tih te a Pathian min siam a emaw thu chuan kan awm silo a, chuanin lawmthu sawi lawk ka duh a, Parichata te chhungkua min thleng zo em a, hei ni parual han thlen zawh hi chu har ve a ni. Mahse an din engmah kha tiang sawiselna leh eng eng lo maw awm loin min thleng zo em em a, kan thlengin eirawng pawh te min pui a, kan thlen hma daihin eng emaw chutney maw kha tiang a a bawl ho tur vel lo paih vek a tikhanin putea te nen kan tui kual vel a, pawisa pawh saw tui ngawt ang chu ni ta hei an inah hian zo deuh min lo thleng a, kan lawm em em a, puan pawhin team hmingin lawmthu ka sawi ni se team captain ka nihna laiah. A nuam hi ka tia a tirah khan kan hre vek ang a. Dawngte hi ka han Dawngte kha kan team list a awm tih ka hriat kha ka ti a, chuan ani pawh hi ka han nghal a, han ber reng a ni bawk chuan lawk chhuak tak tak kan duh duh a, ka inring ngam tawh a nia tih vawi a tih loh kha chu vawi a chu bungrawn zawn hun lutuk a maw thleng vel kha ania a lo ka ti a, i ti leh pawh ni se duh thlang dawn ila tuna mi tho hi kei chu ka dil ang. Var chu i a tih buak tur emaw i kei chi anga a cost tih hian an siam leh a nih pawn kan chu kan man tak tak lo mai thei a, kan man loh pawn an ni thei a, tunah pawh sports ah committee hman a ni hi ka thawk em lo a ni em ka lo tang ve tan tan dawn e ka ti a, chuvanga an tel ve kha ka ni mai a, i kan tha chuang miah lo a, tunlai tha zawk te pawh ti khan kan chhun tur a ngai ila a lo awm ka ti a. Chuanin i tawngte suan khan Teh saw kha inhliam lo se chu thih tum a thaw leh dan kha ka ngaihtuah a ni. Teh saw kha inhliam ta sia kan buai ta vek a tih khan chu mah lo a la ve dawn ni kha. Aw kha kha ni bawk sia nawk leh dan kha kan kan ngaihtuah a ka ui lutuk a a defender en lo leh a. A luh hnu takah chuan minute tam tawh bawk si lo a, duh ang tawk an lo thei tawh lo a, chu erawh te kan tui tlawm lai hret a, a ka ui lutuk a, aw ka sawi chho zel ang a, i tuna mi tho hi kei chu ka la duh chu a ni, kan la tel kan tel ve a ni reh leh ngat chuan duh thlang ka inhai la, in hung mahni bawk hi ni chuan ka inhre chiang leh zualin ka ring a, tin tun ang hunah hian a tha leh tha lo kha engmah hriat tawh chuang lo a, enge ṭan ṭawlna kha a ni ringawt a, chuvangin. A nuam ti zawng tur hian kei chu ka ngaihtuah deuh a ni. Tun kan sin a, ka ngaihtuah hian kum tin vel te kan hmang a, section sport hei pangpar ken hmeichhia maw seku ui lo tih vel bak hian kan tling tla lo a, tih tuna kut tui hi ka lawm a rawn hmasa ka lawm kum lamah pawh pawh chei zel rawh se tih lai kha ka sawi a nia. Inchungah hian ka lawm mite pawhin han zah der ve thin a, keini Remhre lo leh mi kaihhruai thiam lo vek an ni chungin mite pawh han zah ber ve thin a, in chungah hian ka lawm a, ka lawm ta zet a ni. In chungah ka lawm e, ti ha si hian sawi kan sawi leh nghal e. Ti hle ang, Pu Richard a te chhungkua kan lawm chuan pakhat i mawi lo ni lo se hmun dangah sawi chhuak lo ul hei inthlan te pawh hnai dawn thalai hruaitu nge ni lo ti khan ti anga thalai min tuipuitu hi i MNF ka vote u tih lam kha ka sawi lo aw ka sawi lo hei vote ring rual kan lam vote vote MNF lamah khan i hawi good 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 ka ti reng reng lo tin hei uai uaina thil ania uaina activities ania a mawi lo marawh chu kan manager te hi i hriat lo deuh ang u kan ti nih chu aw kha kha aw ka lawm pu pu Richard min uap a ka lawm aw manager tu te ni e. Kan lawm. Tikha pu chairman ka duh tawk phawt e. A ding ringawt dawn. A ding a ding a ding ringawt dawn. Hemi zawh hian puan thawn hi a rawn ding a, i kan pu ber chuan chumi zawhah sawi sawi nawn ngai loin Parichata a ni chu Parichata han tih te hi ka lai deuh a kei chuan chiah lo chuan. Hei hei Sicily te nen hian i KG1 atang te inkawm inkawm chho char char kan nia an inah te in an tam a hei an in lai te pawh te han din khum vel hi ka inthlahrung deuh a chuan i Puanthuni rawn ding a chumi chuah ka ding tawh lo a ka ni chat a rawn ding ang a chuan Lalanu hi ka beisei ngei ngei a tawng kal chau. Lalanu hi ding anga chumi chu kan senior hei U Hruai te, U Note te, U Tete te a rawn ding anga chumi chu ka rawn ding leh chauh dawn a ni tih chu chuan ruat a nia. Pu Chairman leh Pu Richard te, U Tete leh senior te players te A hmingin a neitu ah te min an ruat a, Branch Sports Subcommittee kan chu tih lai erawh chuan a tirah khan kei pawh in hming kha ka hre hlei thei lo va, Pu Tete hi mi hre thei tak a nia, ka zawt dawn rawn aw ka ti a, amaherawhchu Dawng Tete midang ho chu ka hriat nia, tin kan hria amaherawhchu ka hriat a te chuang a te ka hre hlei thei lo, tu fa nge tih an sawi pawh khan a chhan chu ka tih zawk chu hei kan veng basketball khel thin chu ka hre tho mai a. Hei hei chu ka hre sa tawh a, thaw a thil dang leh atangin chutiang bawkin kan sawi lawk duh chu team tha tak kan din a, team tha tak kan din a kha ih chawi nung ila nakumah pawh pu tete sawi ang chiah kha kei ka ngaihdan a ni nakumah pawh tuna team bak hi tawp ka nei lo tih kha mahni champion team an lawmin friendly match neih erawh chak awm ve ka ti deuh a, kan sawi ru nghe nghe amaherawh chu an sawi zui lem lo a ni ka chu. Han sawi zui se chu ni khat na na chu a maw tlai khat na na fan san nei pui ve leh hrim hrim kha ka chak a. Tin, a tu a pawh khan incham dawn a an ti a, an ti bik em em mai a, game ah a sawi lawk theih lo a, chuti lai erawh chuan keini ah chuan tlemin kan la junior na lang a, chuti lai chuan anni chuan veteran deuh tlem a engemaw deuh han in control thei khan awm a ni. Tin, ta leh te pawh ani chuan ama free role kha a play thei a. Chuti lai erawh chuan referee lam te pawh kha han dem khauh lam erawh chu game ah reng reng chuan tumah i dem lo ila kan champion lo nih pawn eng nge ni kan tlin lohna lai kha next ah chuan siam that nan hmang dawn a, thiam lo bik kan ni lo mahni khan kan thiam zawk tha pawh ka ti kan striker te kan winger te kha a nihna takah chuan kan chak vet vet em a hma seven six one a kan han sawp te phei kha chu kan fapa phei chu inah A kan chakin te chakin te yes a ti zuam vek ang ka ti e zuam chu champion ang a ni lo ka tia a nu in a zuam mai mai rawh se ti a ti hian chutiang chuan kan fate pawh an hrang ve a ni a sawi tawng khan manager tha tak kan nei a team coach tha tak kan nei a i engpawh tih se ni kumah hian a ngai ang khan kal dawn ila thlang leh rawh tih se tuna mi bak ka thlang chuang a vawikhat na tla dawn pawh ni ila tuna mi bak hi han thlang tur a maw thlang thei in ta ila. Thlan tur chu ka hre bik lo tih kha ka sawi hrim hrim duh a. Tin, a dang leh chuan thil dang daih kan sawi duh chu hei firma kutpui hian a ken tel YMA lama inhmang deuh deuh turin ka duh chu ka sawm duh chu a thlan laihna te hei kan inhmu zeuh zeuh a tam zawk phei chu ih ka hmuh than te ni chuti lai khawrinah te lunglawmna te hian YMA hi tlawmawlna a nih na angin tlawm ngai hram hram ang u ih Heti lamah hi chuan eng nge ti mai teh ang, tu pawh kan va tel hian kan inpei zawn a ni. Khawrina kan kal te, thlan kan laih te hian kan inpei zawn a ni. Kan thlan tur kan lai ve tihna a ni. Midang thla ringin tikhan kan lai ve tih hria ila, he vengah kan awm reng dawn a nih phei chuan kan rilru kan ngaihtuahna te thalai lama maw thlan laih te tiang ang chi hian kan tel ve kha tha ka ti a. Tam theng ber tel turin kan sawm duh cheu a ni. Tin, chutih lai chuan. Section thil tihna te emaw branch thil tihna te tel ve zel hi tha a, tin hei veng chhungah chhiat tawk an awmin lehlamah chuan tu tih tur bik kha ni chuang lo kan fai tih tur an tih kha hria ila tel ve zel ang u tih kha kan sawi leh duh a, a dang leh chuan infiamna hi i chawlhsan lo ang u a, mahni ah khan ka sawi tawh a kan inah kan tih tum khan hei Central YMA lamah pawh tuna an tournament siam tur chungchangah pawh MFA nena min tih ho dawn tia ka va khawisawn deuh ngauh na chhan pakhat a awm a, chhan chu min hrem dan ti lai kan khel dan zawng zawng kha ka en ve vek a hnuah ka awm a, sir atang pawha tawk mawi lo ni lo se ruihhlo ti ho addict ho pawn a ham vek chauh in chak zawk tho tho tia linesman a sir kil heti lama sub rifle ho awmna Zodin lam gate thlanga awm ho pawna an lo auh ngat ngat bulah khan ka ding a. A nihna tak chuan luh an tum ut ut a ni. Khatiang a kan veng in ni lo nia khi tilai zo din a awm thin. A nihna takah chuan hei Central Lawmna kan tel thil tam tak hi kan va hmuh ve te zing a mi nia. An han support em a, linesman an au nasa lutuk kha a lehlamah chuan va lut sia chu linesman ho vawi khat pawh an pawh se tlu mai tur ho kha min support tu kan nei te kha khami ni khan kan veng boruak kha a alh tha hle mai. A ber chu a ni lo zawina a la chutih lai erawh chuan kan tho leh dawn tih hi ka rin dan a ni. Kan tho leh ngei ngei dawn a, veng saw thung tih ngei chuan ropuina ram kan la lut dawn tih hi ka ngaithla a, ka dream a ni bawk a. Ih chuan a tha lai te inkhelh te kawng engkim a i ti teh ang ih i lang zel ang u. Zirna lama nih pawn theih tawp i chhuah ila, sport lamah pawh theih tawp i chhuah ang u, taekwondo ni se kan lang a, thil dangah pawh kan lang tur a ni. Tih theih tawp hi chhuah u veng pawn ah hei kei pawh Central u kan sawi leh lawk duh chu YMA lam atanga kan sawi lawk duh chu Central YMA ah hian sub committee piah hrang hrang a awm a Land and Building ah ka tel Land and Building ka telna ah hian veng hrang hrang atanga thlan zingah khan tihian member ah kan tel a Central YMA hruaitu te leh chutilai sub committee a kan hruaitu ten pawh a veng south hming a lan theihna tur a nih phawt chuan sawi ringawt chi kha ka ni ve a a chhan chu veng feeling la na ve chi ti mai teh ang. Han tih rik nuam ti ve chi ka nia. A chhan chu mi pawna mi veng pawna an sawi theih emaw an tih rik ngam te chu ka ti ringawt tur a ni a. Tel ve ngawt a, tel ve zel a ka inti thin a, tel ve zel hi ka duh a. Khawiah pawh tin Central YMA programme a siam tih hrim hrim ah te pawhin ka tel thin a. Khawi veng nge tih chuan Arm Veng South tih kha ka thiante kal lo pawh hi ka siak lui ngawt thin a ni. I OB kal tur an tia pawn kal loh chuan pakhat hming tal hi a siam tur a ti chuan zah theih loh te chhuah ngai a, mer chu kan chuti lai kar kan sawi lut chu kan thalai rual te nangni ho rual te nakinah kan future in la ni dawn ni keini te chu kum linga a liam chuan kan hun a liam mai dawn a, chuti lai erawh chuan nangni ho te keini ai nau zawk te in nau zawk te rilru kai hruai ula he khawtlangah uaime leh thil tih reng reng ah te theih tawp hi chhuah u tin. A tawp ber tak tak atan ka sawi chu i a team neitu anga min rawn ruat ah khan nangni ho zawng zawng hian lawmthu ka sawi hman leh duh a, a tawp kan thleng a champion phu amaherawh chu hun lei her lo mai a ni tih kha ka pawm dan a nia, an ni pawm dan tur kan ngai deuh chuvang chuan i team nei tha team tha tak kan din a, tira buai deuh a lang kha a tawpah chuan kan tar chhuak a ni. Final thleng thei lo kha ti zat an awm a, league kal danah pawh vawi hnih Vawi khat keini ai chak khatiang pawh lut thei lo lai keini vawi khat kan draw vawi khat kan te kan lut der a midang kha khatiang li ang chi kha nei ti mai teh ang keini kan van nei a ni kan squad nei ti mai teh ang kan team bik an van nei a chuvang chuan next ah chuan a awm leh tur a ngai la hei tun kar nilai tawh tan zan hian review te kan nei dawn a chumi kan review hunah chuan awm leh turin kan sawi ka ring a tam zawkin awm leh turin an duh a chuti lai erawh chuan tun ang hun chho MFA lam pawn min thlen hun hi a tawh tawi ka ring tun kum a Nescup pawh awm tur a nia vel chu Nescup hi Central Women tih khalh avangin i awm lo a ngar chu chuti lai erawh chuan eng emaw tak chu le awm loh chuan nakum lamah te chuan inbuatsaihna hun tha neih pahin nakumah chuan kan veng hmingin Central Women eng emaw ka ti ang chi tournament pui tham ang kan chhuak thei tawh tur chuan ka ngai chu chu kan sawi duh a ni chuvangin in zavai zawng a lawmthu ka sawi tin Pu Richard te an nupui te chhungkaw chungah pawh Vawi zanin kan chawi tur te min buatsaih sak a, tul ang ang min thawh sakna hian lawmthu a team neitu ni angin kan sawi duh a, amaherawh chu tunah chuan team neitu vek kan ni tih kha inpawm ang u tih kha lawmthu sawi pahin kan sawi kual dawn chu ka lawm e. Kan din ve aw chairman leh kan team ka train ve bawk te leh Pu Antonia team a thawhpui zawng zawng te an ni vai chungah pawhin hian lawmthu kan sawi duh a. Hei manager ka ni na chu a inthlahrunawm ka ti khawp mai a, kan in ka tel tam lo lutuk a final ni kha khan rawn tel pangai ve deuh chu ni mai a, inkhel hmasak ber ni kha rawn kal ngei ngei tumin ka inruahman a, amaherawhchu office lamah kan thil tih te laklawh lutuk avang khan Ka rawn kal hman meuh kha chuan in lo inkhel zo tawh a, chuan a vawi hnih inkhelhna lah kha inkhelh lim tak kha lunglei ah Engineering chief ho in sawtah PWD ah meeting na kal ngei ngei tur kha rawn ti bawk se hnathawk laklawh ho hnathawk lai nei ho kha rawn kal ve leh ngai sia ka inthlahrung khawp mai rilru chuan awm reng mai a. Mahse chutih rualin final thleng thei tura in lo han inkhel kha kha a lawmawm ka ti ngawih ngawih bawk a, kan thawhhawna a tha a, tih leh te awm a kan la ti ho leh the nih hmel theih tawpin tam thei ber hman te pawh an tum ve tur a ngai tawh ila keimah pawh. A hei vawiin ah hian i hetlaiah ni e hei kan i rawng te hetlai an te te ho in an han ei a an han bawl a vawiin ah kan nu hei hruaina hnuaiah tui maw tui lo maw an za vai khan i puar tak khan han ei phawt mai la Pathian zarah kan dam ang an ti leh ang an la champui ang a tunlai nasa te pawhin han ti thei turah han inngai ila chuvang chuan i thei tawkin kan tang ho ang a tih leh awm chuan kha kan team nei tupa sawi ang khan tan kan la ang a kan la ti leh zel dawn nia a in zavai chungah lawmthu kan sawi ni mai teh se hei tlai Chuan hela nu kha din a ngai a. A din ve ngei ngei ngai a. A sawi ve lo chuan. A sawi ngei ngei ngai a nula ngai chuan kan star. A sawi chu kan ei lo ang. A din din kher pawh ngai lo ti khan. Thu chung pawn a pawi ang. A lawmawm ka tia vawi nia helai kan ina i a lawmna in rawn siam hi i a buaithlak kan ti miah lo ania lawmawm kan ti tih kha kan sawi duh a i Puanthaw leh Tetea'n kan pa manager tura an rawn sawm kha kan nui a za eng chunge a tih dawn aw kan tia club inkhel kan enpui pawh hian a goal lai chiah en peih hi nia an hi en peih vak lova chung vel Chutiang khawp a inkhel lam tui lo ania. Mahse rawn sawmtute khan an zir aniang chu phur ta em em mai tih chu tisa din rawn pek te kha hak tawk lo avang khan nangmah nei la a thar min va nei leh rawh ai tia ti khan a fate an va nei sak a phur lutuk a nih chu maw a mak hi ka tia ih Mahse duangin a rawn tel pui thei lo chu ka pui hi ka ti lutuk a, rawn tap ve rawt se tha kha kan ti khawp mai a ni. Nakinah chuan in la rawn sawm leh duh a nih chuan thei tawp a chhuah tawng tih kha kan sawi bawk a nih chu. Chuanin Ukpuan thaw sawi khan China thusawi kha a tha khawp mai a ni a, kan veng hi ih kan in support na hian a tha em em a, engkimah hian I a players lo tan pawh hian audience tha tak hi kan nei thin a ni. Nakinah inter village te pawh lo hmang a football khatiang ah khanin in support na tha hi pawimawh em em a. I autu tam ah hianin players te hi an lo chak thin a ni tih kha kan sawi duh a. Mahse vawilah hianin i theih tawp tih chhuah pahnihna in ni hi a ropui ka ti. Kan veng hi inkhel an thiam a nia aw. Engkim ti dawn se am veng south hi huphurh vek kan ni tawp mai ni veng dang tan hian engah pawh hian i chuvangin a aiin a han tang leh ula in thiam sa kha i han thiam bel leh tum ula practice te kha lo tei mah ula i enge zuk leh hmuam rih thei thilah hian in sum tang tang ula hetiang tih loh hi van leh nan in tih kha in hriat hi tha ka tia. I thei tawp in chhuah chuanin in la lar dawn lutuk tih kha ka hria, kan veng hi chu inkhel thiam i chhuanawm ngawih ngawih in ni thin a, ni e YMA ah te khan hei kan fate hi i han sawi ve tur chi chu kan ni miah lo a, kan fanu hi phaiah te awm thin a, engah mah hianin i activity ah hian a tel ngai lo a, kan fapa lah hei BA final semester a kal ve mek a, exam an hneih dawn avang hian thlan lei te I zirlai a la nih avang hianin e i zir zuah theih tawp in a chhuah dawn a te kan lo ti thin a, i a la rawn tang ve ang kan fapa pawh hi thlan lei velah khuarin kal te pawh tih kha min lo hriat sak ula, enga ti nge leh pawhin lo ti mai thei a, tlem hian ani hi chu a la nau deuh a, a u zawk lah hi nia a zak zum han ti dawn ila kan hre lo va. I a la kal tlem em em a, khang kha min lo hriat thiam sak ila kan duh bawk a, hei an kal chho ve tan dawn a nia. I chuanin fa hi pahnih chauh kan nei vang hianin lo len ve thin rawh u. Aw helaiah hian in duh duh hunah thingpui te rawn la mul a, in duh duhin rawn tal ve thin rawh u tih kha kan sawm cheu a ni chu. Enge Kan ding leh lo a, a pate te kan sawm a chuan a ban tawh a, a rawn ding leh a tikhan Parichata tih a nena in thlengin khan a rawn sawi ta i a lawm ka tia zai hian chuan i khawi dang lawk duh ka nia chinah khanin an thaw sawi ta. Tun infiamna kutpuina a tum ber chu veng chhung thalaite infiamna a tui mite kaihharh leh veng chhung activity a an inthlahrun lohna tura rawn sawi a ni ta a ni. Chu tak chu kan miss ang tih ka hlau a, ka lawm em em chu ti ve khang lai ila hei ka nau ve leh chhawng hmingnu hi hmania thla neihna hian ruang kan mithi vuina kan nghah laiin a lo muhil a ni thlan lung nghengin. Chu chu hmasawnna pakhat a ni ringawt mai a ni. A chhan chu in YMA infiamna kutpuia player pawimawh finalist kan nih chuan zain rawn kal khawm zawng zawng te hi YMA activity ah hianin kan hman vek kher lo maithei amaherawhchu kan hman ang tawk tawk a kan i enge involvement kan hman nei ve na hi a tangkai chu chu YMA hlawhtlinna a ni ka ti ve duh a ni. Chu chuan lawmtu ka sawi mawlh mawlh a kan sawi nawn leh lawng a. Ka la nu leh hei Parichana te min thleng zo em a kan lawm te chu kan sawi nawn leng a chuanin pa an hei tuna kan coaching staff te ho leh hei Elton hi chu i lo hmu thei mai mai bula Ka uang ka pe tawh aw but ai sawi le. Tumah hi mahni duh thu rawn tel an awm lo ta ni. A dik chiah. Tournament bik ah hian pate te ah Coach tura ruat chawp chutah pawh a pha a, chutah chuan nang lo an awm lo an tih vanga tlawmngaih thil thu a rawn ti ta. Puan chuan chu Obi ni ta a pha thei ni lo ta a ni. Chuanin anni pahnih hian Paricha dei ka ti mai mai a, ei naupang te atang an nupain ka hre chiak ta, sport lamah hian an tui vak hi ka hre lo a. Chuan engtin nge Engtin nge Patete bulah pawh hian Patete bulah hian engtin nge in va sawm chhuah thei a te ka ti mai mai manager tur hian i an inpekna a ropui a nupain chu chu ka rawn chhan leh mai mai a aw chuan tunah kan senior Unaute leh Unaute an hmasa se chuan U Hruaina rawn lut ang a, chuan U Tetean a rawn lut ang a, Elton-a chu hun awl a awm dawn a, Saina chuan chuan i U Tete U Tete dawtah Vice Captain Zuman a rawn sawi ve leh ang a, U Tete dawt velah chuanin aw a tul hunah ka rawn ding leh mai dawn nia, aw U Note lo sawm ang, aw.